Tunah hian zawl nuam leh zamaw inkarah ka awm mek a, helaiah hianin hnah loh dawr lo awm a, kan han dawr ve dawn a ni. Hei chawhmeh chi hrang hrang an lo nei a, hei hi baibing te a hmazil fanghma bawkbawn vaimim tih te a ni a. An tha hlawm khawp mai helai lawkah khuan huan ahh lo an nei nih hmel a saw tunah hian thlam te pawh a awm a maw eh helaiah hianin hei nghah loh dawr hi hmun hrang hrangah a awm tawh a Aizawl leh a chheh vel hmun hrang hrangah hian a awm nual tawh a chu chu tlem han comment lawk kan duh laiah chu hmun pakhat kan kal lah kha chuan nghah loh dawrah hianin eh eng nge ni. Hetiang ang Gpay na hi rawn dah an dah lo a ni. Aw buai thlak thin khawp mai a. Hetiang Gpay na hi lo awm lo va, hmun thenkhatah chuan a buai thlak thin khawp mai. Chuan chu pawisa nawi a lo awm loh phei chuan tih vak ngaihna kha awm si lo va. Chuvang chuanin hetiang anga Gpay na han dah mai hianin a awlsam a him em em a ni tih te kha hmun danga nghah loh dawr Lo siam te pawh kan awm in ka ring a, Laizawl nuam leh Zamua inkara siamtu te hi chuanin an idea a tha hle mai, hmun dangah pawh an lo ti tawh mai thei bawk a, helai hi chuan hei Gpay na hi an dah a ti hianin an thlai zawrh ang hi duh zah zah kan lei thei a ni, nawi awm lo tih kha a awm dawn lo va, Gpay na kan han Scan zauh anga kha kha kan lei zung zung tawh mai dawn a ni. A tha khawp mai hetiang hi ah lo tih zel tlak niin ka hria. Tin hetianga nghah loh dawr han neih te hi ropui em em mai hei kawng sir mai a ni a. Hengah hian ti hian han din pah a duh duh hi lei a chuan Pawisa a cash a dah neih pawhin a tha a, a cash a neih loh pawhin tihianin gpay khan tih zung zung theih ta a ni. A tha khawp mai. Tiang hi Mizo te kan laih rinawm zia lantirna a niin ka hria a. India ramah hianin hetiang nghah loh dawr hi a tam em ka hre lo va, India ram te kan fang zau lem lo va. Mizoramah hi chuanin a tam khawp mai. Hei pawh hi Mizo kan nih nawmna, Mizoram khua leh tui nih nawmna a ni a, kan rinawm a ni tih hi kan sawi duh a. Ruk ruk thin hi chu an awm tho a, khaw tinah hianin ruk ru thin hi han chhut ila in khat a khun khung khawm Zat tur pawhin awm lo a ni. Mi tlem te chu an ni a, mi rinawm tak tak hi mi tam tak kan awm a. Hei kan rinawm zia lantir nan ti hian kawng sirah nghah loh dawr, nghaktu pawh awm lovin dawr ti hian an lo siam a ni. A tha hle a ni tih kha kan sawi duh a, i uar seuh seuh ang u. Zin mite tan, zin mite pawhin ram dang atanga min rawn tlawhtute pawhin hei hi Mizo zia kan pho lanna kan rinawm a ni tih lantirna a ni a, hnam dang pawhin min ngaisang leh zual dawn a ni tih te kha kan hriat atan kan sawi duh a, vawiina kan tih lan duh a point pawimawh bera chu kan rin Mizo rinawmna leh a kan thatna mai piah lamah hian zirmite tan tunlaiah pawisa a case in kan ak vak vak tawh lo a, wallet ah pawh tam tak tak kan ak tawh lo a ni. Dah chuan mobile phone ah tikhanin kan account ah sum leh pai kan dah ṭen ṭun tawh ṭhin a tam tak chuan chuvang chuan hetiang anga nghah loh dawr a lo awm pawh hetia scan theih tur QR code a scan theih mai tur an awm hi a ṭha em em a ni tih kha vawiinah hian kan sawi duh hei hi hmun danga nghah loh dawr nei te pawhin i lo ching thar ve zel ang u tih kha kan comment duh a ni e a tih zawng kha ni sela a ṭha awm e. Kan lei ve leh teuh dawn a ni keimah hian.